Daifim tuize Mizoram chhung nge siam rintlak leh quality tha litre 500 atanga litre 500 thleng kan nei a, tin litre 1500 leh litre 3000 bik hi hmun heh lo thei ang ber turin a tung sang chiin kan siam bawk e. Aizawl khawchhung free home delivery in kan pe a, khual khua te pawh an sumo dinna hmun thlengin kan dah sak thei bawk. Tin, kan lawm em em thinna ber chu min dawrtu ten dawr in nuam e an ti fo thin te leh min lo dawr nawn fo thin te hi a ni. Daifim Enterprise, Bawngkawn Shalom Veng, Durtlang Road, Suzuki Showroom thlen hma, Phone number, 986237 7430, 961258 8763. Mi huaisen Pasalhra Thankhuma Bungngana kan lo chuang kai ta e. Post sual zauh kha tha riau in comment tam hman hle a ni. Post sual hun chhung rei lo te ah khan ka tisual leh duh mai thei a ni. Chhiar nghal ang aw. Thankhuma Lianzela te ina a chhuak ta kal mawp mawp mai chu Lianzela pawn um zui tang tangin Lianzela'n a han melh he haw a, Thankhum min hmuhsit phah lo vem ni? a ti ta tawng mai. Thankhuma'n rum lutuk tak mai a melh hrawkin, A engvang ngawt chuan nge maw ka hmuhsit ngawt ang che le? Thian mamawh ngai miah lo, Thankhuma nunah i rawn lut tawh a. I chhungte chu ka chhungte, i nu chu ka nu, i farnu te chu ka farnu te an ni. Tin, i hmelma chu ka hmelma an ni bawk. Rethei leh harsa tur reng reng apiang i ni bik lo tih hria ang che. I nu in a nghahhlelh em em chu fapa tlangval a neih ve hun hi a nia sin. A thu hrim in i nu hmai kha ti fa ko va, kang nasa a a awm mai kha. A chhan leh avang zawng a awm ngei tur a ni tiraw a han ti thum dat mai a. Lianzela pawn zep a tul lo a ni tih hriaiin a nu in nasa tak maia kang a tawrh dan zawng zawng te a zahpui ngai miah loh thu leh phuba lak ve ngei a tum thu te sawi mawlh mawlh takah zawng Thankhuma han buk khum nghat nghatin chung mite chu kan la hal ve ngei tur a ni. Thi si lo, dam hreawm ti ngawih ngawihin kan siam ve ngei ang. Phuba lak tur kan ngah ta hle mai. Khai le kan thang ho chu lo zuk en zung zung ta la, vawiin nia kan zir lai tur ka lo ruahman leh lawk ang e tiin Thankhuma'n khawmhma tuaisa a rual ta zung zung a. Chumi ni chu inmal beih lam hawiin an inzirtir leh ta tlauh tlauh a, Lianzela pawn tih tak takna nen a han beih ngat ngat takah chuan amah hmasawnna tam tak hmuh theihin a lang a, zanriah chhum hun awm velah phur tak maiin khaw lam hawiin an inzui kir leh ta vau vau a, vahsan lak Tunah chuan an zo fel ta bawk a, tuk khat chu Pu Liankunga chuan, Taia tih tur pawimawh tul, hmachhawp lianpui te in nei em? tiin a fapa chu chiang zet mai hian a han melh a, A, nei hran em em nang, rem in tih chuan sather hlo mai ni lo, tlem a lian tham beisei deuh hlek a, ngawpui lama riah luh ve te hi kan tin zawn dawn em mawn le? Kan lo ti vel mai mai a. Enge tu leh pawi pang dang a awm ta em ni? tiin a pa chu han chhang var a. Pu Liankunga chuan, A hei kan Lalpa lah chuan a nawr tak te in mi nawr tlat tawh mai bawk si nen han zin khawthawn eng i lo vel pawh a harsawt a harsawt dawn hian a lang ta a. I pute khaw lamah an ni awm tawh lo mahse i ni leh i pate te chhung an la awm ve a. Kan tlawh khat deuh ta bawk nen aw len lai hi chu in kan va lang zawk dawn em mawn le kan ti deuh a nia tiin awn chhuah charh charh a, Thanmawi la phur tak mai a, a pa chu hnaih nghalin ka kal ve dawn aw an lo ti nghal pang mai bawk a, Thankhuma'n ngawi det a, Engtik nge, engtikah nge kan chhuah ang? tiin A pa chu han melh daih a, Pu Liankunga pawh nui var varin, In lo tum lawk tawh han thulh tir cheu chu ka hreh viau nang a, naktip te hi chuan liam thei langa tha ngawt ang. Rei cham lo ta ila, a rang thei ang ber a, Kir leh erawh tum ta ila nga tih takah sawng a pa chu han buk khum nghat nghatin chuti nih chuan thian pa zela kal tel ve se langa tha ang a rem lohna te awm lem loh chuan tiin a pa chu han melh zauh a. Aw a, a kal tel peih phawt a hnu le Chemi Chemi chu i kal ve chak viau tak tak em ni tiin Thanmawii chu a pa chuan a han melh daih a. Thanmawia lah lo phur nghal em em mai bawk si. Nu ber pawn a kal chak ve thu a lo sawi ve mek bawk a. Amaherawh chu nula hlang han zin san ngawt thu awm hek lo le. Thankhuma pawh Lianzela te in lam hawi a, liam nghal mai tuma intin tuah lai chuan Taia min lo nghak teh. I thiana nen hian in inkawp nghet ve ropui si a, eng ang chhungkua nge maw an nih ve reng reng le tiin Pu Liankunga chu Thankhuma zui turin a inpeih fel nghal der a. A ruk tak chuan Thankhuma chu lawm hle mai. A thiana te chhung khawsak harsat zia hi a hre chiang em em a, tih theih erawh a nei tlem hle lawi si. Khawi khuai emaw tak run pawp mai a, rohlu chhuhsak chiam a, Lianzela te chhungkua dawmkan te hi chak ut ut thin. Hma vek vawk a tukthuan bar an ni bawk a, Thankhuma te pa fa in Lianzela te in an hnaih mek lai pawh hian Lianzela te chhungkua pawn tukthuan an lo la bar ve laih laih chauh a ni. Thankhuman a aw Ti danglam lui vela lawi luan han dil chu lo lut mai mai teh khum ek ka nu in hei che pasa a rawt thak leh hluai tawh ania tiin Lianzela a rawn chhuh chhawn let lung lung a, e bar phawt teh u tia pawn lamah han nghak hmuang te te in kar lovah Lianzela'n thlengpui a thawhsan thuai a. Pawn lama a rawn dak chhuakin an khuaah pawh mite zah rawn Thankhuma leh a pa lo ding dun reng a han hmu chu zah hmel tak hian a kun nghal lap mai. Rum zet hian Thankhuma erawh a la melh hram tho va. Taia kha a puar pawh i puar hman meuh dawn em mawn le? Hei Taia hi i thianpa te in ka hmu ve duh e tiin ka rawn zui ve rawih mai a nih hi. I nu rawt thak chu khawi maw ka chil a ti put ru riau a nia tih leh Lianzela te kawngka pen luh chu a rual zui der a. Thankhuma te pafa rawn inzui lut chu Lianzela nu chuan inthlahrun hmel tak mai hian a lo melh a, a inkhuh tha hman tawh bik tlat lo. A inthlahrun hmel ngawih ngawih kher mai a hlauhthawn hmel tel bawk a ni. Thankhuma pa pawn Lianzela nu hmai ser chu hmuih hmaih hauh lo. Khawi maw i rawt thak chu Zela khan a chhuang riau mai a, kan pir chhin ngat teh ang tia thut chilh nghalin tenna leh sitna reng reng a nei lo tih hriat tak hian a pir ta tawn mai a, chutah han ngawi vang vangin an tep hlup a, a va tui ngai ve aw, ka nu min ngaihtir vawng vawng mai ka ti. Kan taia nu ve zawng eirel te hi an thiam lo laileng khawp a, khawi maw che mi chaw kha min khawrh belh teh. Ka pi, engtin nge kan koh dawn che? a han ti nghal bawrh bawrh a. Lianzela nu chuan ka hming chu chhingi a ni e tiin a hmai ser lam thup tum hian a la hawi hram hram a. Pi chhing ti hian i ti teh ang. Rawt thak hi kan kan hawn tur min han siam sak ve law law ta che maw? Remchangah tai nu khi rawn zirtir nghe nghe langa tha ang. Bai bai fere rel rul leh tui tam em em mai hmeiin kan tar zo tak ngial dawn e tiin chaw te chu bar tak pawk pawk a. Thankhuma pawn a pa chu melh chiang ngang mai a, a pa mi ze ropui a hmuh belh leh ni hian a inhria a, Pi chhing a insum zo ta ngang lo, U Kung tiin a tap chhuak ta hawk mai. Khaih khaih enge thil awmzia ti a. Pu Liankunga chuan Lianzela nu chu han hnaih thuaiin a dar a han ben sak thak thak a. Lianzela nu pawh insum leh vatin min hrethiam teh, ka hnuk no a chhuak thut a ni e. Kei a ei siam tehlul i ei ten lo a nih zawngin ka thiam tawk kan chhuah ange aw Tiin phur tak mai hian a phet a zung zung a, eng aiah nge maw ka ten ngawt ang le? Kan duh avang reng hian a harsatna tawk tur ni ilang, tuman harsatna hi kan tawk ngai lo vang. Kan nuna tel ve atana kan duh miah lo, harsatna hi kan nuna kan thu ni lovin ama duhthuin a rawn zuang lut ve mai thin zawk a nih hi maw? Taka pichhing hei, tai leh zel a la. Chemchhe den zawm an sawi ang mai a inkawp chawt an ni ta si a. In ina kan pa fa kan rawn kai chhan ber zawk chu naktip mai hian Sangtlang lamah kan inpui tlawhin kan zin chhuak zawk dawn em mawn le kan han ti deuh a. Taia lah in zel a kal tel ve se lang a ti mauh mai si a. Enge chhungkaw lamah te harsatna a awm ang em? A han ti dam zui dup dup a. Lianzel a lo phur nghal lutuk, mitmeng chu det hian a de sawr sawr a ni. Nu ber chuan, E, harsatna chungchang thu ah chuan chhungkaw lamah chuan engmah harsatna a awm lo ve. Amaherawh chu Taia hi zawng a ap heng phuang khawp a, mi zinga awm dan te hi a thiam lo leh thin a, a ti mualpho mai mai ang cheu, a han ti dam dap mai a. Mak tak maiin Pichhing kam chhuak reng reng hi puitling thak a, a fel fai fak hrim hrim a ni. Mai mai a, ani zawng kan hlimpui ber tur a ni zawk asin. Chutianga nangmahni lamah harsatna te a awm lem loh chuan Zela pawh chu zin chhuak turin inbuatsaih selanga that chu rei erawh kan thang lo turah ka ngai e Tia Lianzela farnu Lianpui chu han melhin, Chemi hawh min rawn zui teh, hei i u Thankhuma farnu nen hian in inkawm tawk dawn em mai, tunah chuan pa i nei ve tawh a ni tih hre reng rawh aw, tia huiin a dar an kuah sak hlu hlu a. Lianpui lah chuan a ngaina nghal a ni tih hriat taka nui var var chunga hnaihin, A nih pichhing chemi hi ka han hruai chho tel ve lawk ange aw, rei kan rial lovang tiin an inkuah chhuak ta thuai a. A pa ruala Lianpui rawn to tel chho ve nawlh mai chu Thanmawi ten lo be nghal sawk sawkin Lianpui erawh a inthlahrun hmel hle a. Pu Liankunga chuan a ni hi Lianzela farnu Lianpui nih hi Chemi hei in kum a inrual a inrual vel viau ang ka ti, tiin Thanmawi chu a han mitmei pah zauh mai a. Thanmawi chuan rang taka rawn hnaihin, Thian ka nei ve dawn ta ni maw? tiin a rawn nuih var var a. Pu Liankunga chuan, Tiru tukin lam khan kan sepui khan no a nei tlatin ka hria, I va en chiang lawk teh ang u, tiin an pahnih chuan a hruai chhuak zui ta daih a. Reilote ah sehuang thleng pheiin Seno a lo awm tak tak tlat mai. Thanmawi a rah nghal teng tung a, rilru thianghlim tih takah Lianpui lah phur tak mai hian Thanmawi zuang lam vel chu hnaih ve a, Seno te chu An han hnaih ve zung dun zung zung a, Awi ka duh reuh lutuk tia chiau che chulin Pu Liankunga chuan Sehuang chu han thlirpui velin Lianpui bulah chuan Chemi han hawi vang vang la, i duh ber sakawk la min dil chat rawh le ti ta mai. Lianpui lah hawi hai nasa, Ngati maw? Ngawt ngawt a, a han ti he haw a. Aw, ka pui chhuah ve dawn cheu mawle, ti a. Pu Liankunga'n a chhan takah chuan mak ti mitmeng a melh deuh ha ha chung hian, Tunge sial in pui chhuah ngai? Sial neih a harsat zia te chu ka hre ve reng alawm. Ka pu, a han ti fel thak reuh a. Pu Liankunga nui vur vur a, A neih a harsat vang alawm ka pui chhuah dawn che u le. Ka phal lai hian i duh ber thlang mai rawh ti a, a han nawr leh takah zawng Thanmawii chu a phur phurah a lo tang nghalin ka thlan sak ang che aw a han ti sa sa a. Lianpui erawh a la kimki deuh a ni. Thanmawi chuan vulh len chawp ai chuan a lian sa hi thlang daih rawh tia phur tak mai a nawrin an sepui pakhat chi tha fe mai chu thlan sak ta hmak mai a. Pu Liankunga hova phur tak mai a kai thlaiin Thankhuma te thian dun zin chhuah tum lo inbuatsaih ten an han hmu zet zawng mak an tiin Lianzela a lawm bawk si, a inthlahrung bawk si chu a hawi vak vak ringawt mai a. Pu Liankunga lah chuan, Zela, i pa in ka pe che u nih hi aw, engmah sawi buai tur a awm lo, tikhan naktuka chhuak tur, naktuka chhuak tur kan ni a, chawhnu pum chu sehuang tur kha inthian dun khan siam phawt mai rawh u, tia kir san vutin Thanmawi leh Lianpui ten an thei ang ang a puiin zanriah bawl hun a nih meuh chuan an khung fel ta than a. Ni a la sang deuh bawk nen a ngam pat hma ei tur tiin sial chaw tur an pu a, Thankhuma te thian dun an liam zui ta thuai a, Lianzela nu lawm lutuk la a tap a tap tawh mai a. An dam chhung nia an neih phak tura rin ve ngai hauh lo. A thlawn tawp maiin pek an han ni chu mak a ti tawp thei lo hi ni ber mai. Malsawmna dawng tlak zawng an lo ni tak zet zet a ni, a han ti leh ngawt thin a. Ni e, Pu Liankunga zet hi zawng midangte tana luang chhuak nun nei tlat mai mi hi a ni a. Tanpuina beisei a, an ina tlu lut kut ruak a, a kir tir hi pakhat man awm lo hrim hrim. Khua a var a, tukthuante bar fel leh te tein phur tak maiin naktip an ti tak nang a, chumi nia chhuak mai thei tur chuan harsatna dang an nei lem lo bawk a. Zinkawng zawh turin Thankhuma ten liam ta vak vak a, Thanmawi zawng a hmel te hi tha kher lah tak a, a pa hian a chhuang ve kher kher bawk nen an hruai tel ta ngei e. Mipa hlang ni se karah zan hnih bak riah ngai hauh lo tura zan thum lai mai hun hmangin a tuk zan reh a chhum hun hma deuh chuan Samtlang khawkawt chhuah an inchhir thleng ta hlawl a. Khualah an puitlin hnua la kai leh ta miah lo Thankhuma te pawh nuam ti tak mai hian an hawi valh valh a. Samtlang khuaah lah ni se a pa unaute pahnih lai mai awmin a pa chhang chiah phei chu khawnbawl upa te zinga rin luh a ni nghe nghe tawh a. A ni lah ni se Lalmual a ni lah ni se Lalmual kil pha chinah An lo hung hmiah mai bawk. Pu Liankunga te unau danglam em em na chu an unau hi pakua lai mai niin an nu leh pa ten an awm loh san hnu hian khaw hrang hrangah awm darh vek a tha e. Eng emaw zin vei vah zin vei vah ni khua leh harsatna lian tham tawh nia pawh pakaina tur khua awm nual hi a tha tih hi an ngaihdan a ni ve tlat pek a. Samtlang khaw chhung an han dai lut a, aw len lai ngang a ni a, Thankhuman silai a pu vau mai a, a kiangah Lianzela'n fei hawl hian a zui bawk a. Pu Liankung leh Thanmawi erawh eng eng emaw inkawh hmuhin an ri chho bawrh bawrh thung. Reiloteah Lalmual dai lutin Pu Liankunga chhang chiah Lian vela te luh ka pui an han kai nghal rawk a, inchhung an han pen lut zet zawng. Pu Lian vela nupui fanau te an lo awm kim thap mai si a, an ri ta leh lu mai a le. An beisei loh leh rin loh lutukin an u an hmu thut bawk a ni. Awi ka u te teh hlawl chu Teh thut cheu chuan tia nu ber ri teng tungin an fate nula tlangval te pawn an papuia chu an rawn hnaih nghal sap sap a. Chutih rualin Thankhuma te, Lianzela te tel ringawt erawh an chin an la hriat ve miah loh te an nih avangin mak an ti deuh hlek a ni. Reilote a an fapa pang berin A han koh vat khawnbawl lian vela pawh rawn lang thla nghal varin tlangau pain a rawn zui thla nghe nghe a. Lal Lalin zanriah bar tura sawm nghal thu a rawn thlen nghal var bawk a. Chu erawh kam tha a insawmna mai a ni tih hriaiin Pu Liankunga'n mawi hnai tak hian a lo hnar a. Tuma chim buai lova chhungkua te mai an awm takah zawng Pu Liankunga'n Thankhuma te unau an neih dan han sawiin Thankhuma te unau chanchin an sawi dap dap mai zawng Pu Lianvela pawh Fanu ngah chi bawk a lo ni a, fanu pali leh fapa pathum a lo nei a. Thankhuma te unau chanchinin hmeichhe ho phei chu a vel teuh mai leh nghal a. Lianzela erawh Thankhuma thian sa beng tak tak a nih thu han sawiin Pu Lianvela fate pawh sa la ve thei pangngai tak an ni tih chiang taka lanna chu an rapah sarep a tlar dul mai. Reilote ah Thankhuma te thian dun leh an unaute Pu Lianvela fate nen Leikapui lamah vai bel an pak tlang ta talh talh a. Thankhuma te aia kum lama u zawkna tam teh chiam lo an ni bawk a, an titi a inrualin Thankhuma silai te chu va la chhuakin an han tin chhin laih laih hlawm a. An zinga kum lama u ber Sangliana chuan uluk tak mai silai chu han lek kual velin, Hei zet zawng, silai tha tawk tak a tling tlat mai ka ti. Ka papuia khan silai neih ngai awm reng reng ka hre ngai hauh si lo va, khawia mi nge inthleng le tiin Thankhuma chu han thlek he haw a. Thankhuma chuan awlsam fe hian, A, A thleng a, kan thleng pawh ni chiah lo. Kan vangkhuah pasal tha Hrangzawna ten at an rawn so pek a. Vanneihthlak takin an lu ka laksak zar ka zo va. An kalna tur lam an mamawh tawh dawn lo bawk nen tikhan ka ro chung vel ta mai mai a nih kha a ti liam puat puat mai a, vaibel a pak talh talh a. Thankhuma kam liam chuan a unaute ho a hawi phawk tir nasa ta mai, engtin mawi tih? Pasal tha hrang zawna te maw? tiin an zawt rual thawih hlawm a. Ni e, ka pa thisen an lo chhuah pek a. Beih buai pawh ngai lovin an hnung lam atangin ka sat thal zung zung mai mawle. Ka huaisen ka huaisen ve hmel teh mai a nia aw tiin a han nui vei hak hak a. Mi pangngai tan zawng awl ai teh chuan a thal ngawt lovang tih chu an ring thiam vek thung. An unaupa chu a na mai lo hle ang tih pawh an ring thiam nghal vek a. Zanriah sazuk sarep nen ngat mai tui tak mai a barin Lianzela'n a zia a chhuah tan a, an nuihpui leh ham ham tawh a. Zanriah te bar felin Zawlbuk lam panin an inzui thla ta ṭham ṭham a. Tlangval la upa lo tak Zawlbuk lam hawi a, an inzui thla ṭham ṭham mai chu hmuhnawm tham tak tur hi an ni ve hrim hrim. Chutih rualin enlai a rawn lut an ni a, Pu Liankung leh a faten an vang khuan rawn dai tih te, a fanu nula tuai tir te mai hmel tha em em a rawn hruai tih te chu khaw chhungah chuan a khah hian a lo khat vek tawh a, an vang khaw lamah pawh inleng la nei ngai map lo. Naute awma la awm mai mai Thanmawi chuan Samtlang khuaah zawng rimtu a nei ngei dawn e. Samtlang khawzawlbuk an han thleng a, Sangliana chuan, E khai, Samtlang zawlbukah mikhual tan hmun a la awm che kang maw? tiin aw han nei lang lang a. Valupa in zangkhai tak mai hian a rawn chhang thuai a, Thankhuma te ho pawh in zui lut nghal thuaiin a pa an hriat vek na khua a ni bawk a, an lo be tha tlang khawp mai. Thut hmun te han rem ve thuai thuaiin Valupa chuan khual tha mah ni selang kan zawlbuk dan chu a pangaiin kal zel turah ngai ila. Lengi run kai zawh hnu lamah kan khual val te pawh kan infiampui dawn lawm ni? a han ti lang lang a. Tlangval ho ten phur aw an chhuah nghal sap sap mai. An hmel enin an kum pal chhuah a la tam hmel loh bawk nen han huphurna pawh an nei lem lo khawp mai. Lianzela erawh chuan a thianpa thahrui ngah zia hi hre chiang tawh khawp a, khualah pawh a duai dawn lo tih hi rin dan a ni bur mai. An unau. te ho nena inzui chhuak leh hal halin mahni khaw lamah pawh lengi run la kai ngai lo. A tum khat nan khuala lengi run kai turin an pen chhuak ve ta pauh chu nia le. Tlangval puitling pawn thuah khai rual tih takah a kei zawng han tih bik tung tung thu awm lo bawk nen phur hmel tak hian an unaute chu an zui ve mai bawk a. Khualkai khawpa sial ngah than a thang, Pu Liankunga fate an ni miau mai a, a tuamah chuan an lo be che ngam hauh lo. An khaw nula hmeltha Zachhingi runah ngei mai an kaipui ta lawm le, an nula rim chu Lianzela chuan a en a, a en leh thin a, hmeltha hi inti laileng khawp a, a lo thlir leh veng veng mai thin a, Thankhuman a kheuh harh leh zawk thin. An nula rim pawh khawkhat nula hmeltha tih takah a tawngkam te fel faiin a nui sang reng a, han biak lum lam vel pawh nuam hle bawk a ni. Titi hrang hrang te vawran rik laih laih hnu chuan hriat loh karin lenghawn ar a rawn khuang ta al al a, heti mek lai hian khual nula tuai tir hmel tha tak mai Pu Liankunga fanu rawn tel ve tih thu khan khua a khah miau mai a, Sam tlangval te a hlawp hlawpin khual nula rim tumin Upa Lianvela in an kai a ni ber mai. Chutia inleng tur tlangval an rawn chuan kai tak sup sup ah chuan an rim tum ber Thanmawi lah chuan Ui, ka u te inleng tur an rawn kai der a nih hi, kei chu ka nu bulah ka lo va mu nge aw tiin nu ber mutna lam pan a rual ta mai a le. Thanmawi rim tum a, Upa Lianzela in kai ho an hawi hai der mai an nui tha tha hlawm a, val phan chang ve tawh tak pakhat chuan aw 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 a, kan rim tum ber lah chu tei mut bo mai ten le tiin a han au hram a. Thanmawi lah chuan inleng ka la nei ngai bawk lo ve a, kha ka u te kha rim rawh u tia nui vawr vawr chunga mut a rual tak tak takah zawng a u te ho chuan e khai Chemi zawng a than a tha a, a kum phu lovin a lian bawk nen hret hriat thiam a ngai khawp a nia tiin an phat sak ta zung zung zawk a, a nu kiangah muiin an van sak lo hlawm em em, min rim te an rawn tum ve ringawt tiin Thanmawi la phun sawr sawr leh nghal a, Nu ber chuan khaih khaih Chemi khatin an ti ngai hleinem. Hre chiang lo tan chuan nula puitling tia chhia rual i ni ve tak tak tawh alawm tia nula awm dan mawi tur te hrilh mawlh mawlhin Thanmawi zawng rilru tha tih takah a nu tak tak ang maiin a ngaina leh hle tawh a. Tlangval ho te lain an tum loh zawk an rim a ni ta ber mai. Hlim tak erawh chuan an inkawm khawm bawrh bawrh a, Thanmawi hmu hman ho erawh chuan a hmel zawng a tha tak zet zet a nih kha. A pian la duhthusam an ti deuh sap sap thung. Lenghawn ar a khuan takah zawng khual buan tur nei an ni bawk nen tlai bik nih hlau tak hian an ṭin ta sap sap hlawm a. Thankhuma te ṭhian dun pawh an unaute nena Zawlbuk lam panin an pang ber Lianmawia chuan, Thankhum, kan buan chak te ah hian tlem a thinram ve deuh hlek pakhat hi a awm a. A ni lakah chuan in fimkhur ve deuh hlek dawn nia, hei ka u nen phei hi chuan an inti thei lo lutuk leh nghal a tiin a nuih deuh var var a. Sangliana pawh han nui ri deuh hukin, A ni hi zawng a buaithlak deuh thin a nia, a chunga leng awm anga a ngaih deuh hi zawng a hmelma en leh mai thin a, huatna ka neih loh tehlul nen hian mi haw tuk reng mai chu nih hi maw? Thin ur tak tak te hi A chawk tho ve mai ang tih te hi hlauhawm rum rum thin a nia, tia han nui deuh huk hukin a hmel en reng reng pawhin a huaisen tawk ang tih hi lang ve reng mai a. A mize dam dup phena luhlul ruk tlat na awm erawh a hma tang tawh reng khan Thankhuma hian a hmuh hmaih hauh lo. An milai Lianbuka chuan nui sang chung hian eng aiah nge maw A ngaih theih viau lem ang le. A nula beisei ve berin a ni ni lovin nang a hawi tlat si che a, a tan zawng i huat awm ve em bawk a ni. A unaute ho lah hian an tan pherh ve er mai bawk si a, Thankhuma te chunga an lo chen a deuh ta nih pawhin insum hram hram ang che tiin aw rawn nei thum ve dat dat bawk a. Ni e, Samtlang khawbuan chak rohlu ta zet hi zawng mahni indah chungnung tak mai mihring niin Samtlangah hian a awm thei pawl tak pawn ni ve nghe nghe a. Heti chung chung hian nula lamah erawh a tla na lo ber te zinga mi ni ngar ngar a thung a. A chhan lian ber pawh a mizia chapo leh tlang sang tak mai hi nu leh pa tam zawkin an hmuhpui leh an hriat a ni miau mai a, makpa tan an awt lo tlang a ni ber mai. Sangliana lawmnu ngei mai pawh hi hetia Sangliana nena an inkawp hma tang daih tawh a, beisei ve ngar ngar tu niin intineitu ru tak mai a ni a, amaherawhchu Sangliana nen an inhmel duh ta tlat si nen Chu thil avang chuan mei nei taka a tawngkhum chang pawh hi tam tawh hle a, Sangliana hian hlauhna tin ther tia pawh nei lo mah se, hmeichhia vanga an kar thu chhe thei leh ral chem chawi thei dinhmun a ding an nih a hriat chian em avang hian ngawi a chuh hram hram thin. Buan chak ber an zawn ni ah lah ni se a hlahthlem Ngei mai a nih kha maw? Han huphurh chhinna eih hi nei lo hrim hrim a, Thankhuma te chungah hian mawi lo taka an che nih ngat zawngin a insum hauhin a rinawm loh. Thankhuma. Thankhuma'n nui var var chung hian thapui chhuahna tham tak tak an awm dawn em mawn le? Tlangval ho han en hian a ti sam et mai leh nghal a. Thankhuma hi an rin ang a ni dawn lo tawp mai. Hlim tak mai a zawlbuk te kai zaiin tlangval an lawi kim ta maw tia val upa rawn ding chhuak ta. Kan khual val te pawn ngaih loh lama in ngai lo turah ka ngai a, hei hi zawng lusei khawtin danah kan nei a ni miau mai a. Amaherawh chu infiamna a nih angin infiamna rilru kan pu tur a ni. Thinur a remchang lovang. Mawi lo taka khawsain awm a nih chuan chu mi chu keima'n ka hmachhawn ang a han ti lauh lauh a. Tlangval ho haw mup mup karah Lianzela chuan khawi nge hma bak tho tho a ni si a, hma kan hruai ange aw tiin zam bik map lo tih hriat tak hian Buantual a rawn mawi nghal zat a. Sam tlangval te thawm la a tha hem hem e. Chutah val upa chuan tunge le kan khual val hmaah hian han ding dawn le a han ti lauh lauh a. Sam tlangah pawn buan chak neih te zing ami Nawkliana chu rawn pen chhuak nghal thurh thurhin khawi nge kan khual val chu kan mualpho pui ve reng reng teh ang tiin nelawm tak hian a rawn nui sang a. Lianzela nen an han ding dun zawng an inlen hleiin a chak zawk tur awm ang chu lang deuh ruak a. Val upain infiamna leh inpawh tlan zawkna a nih thu te an han sawi leh dap dap hnu chuan in inring maw tiin aw han chhuah that that a. Thankhuma chuan Zela zam hlek suh aw tiin aw ring tak mai a rawn chhuah ta. Samtlang valte nawk lian a, nawk lian a tiin an rawn au rual tan ta a, nui sang a lian zel an. Uai, tantu ka va neih chauh hmel ve, an ti zauh mai zawng, tlangval ho an ri huk a, an nui thaw hlawm mai. Nawk lian a pawn han phih deuh sawk sawk pah hian, Naua, tang hle rawh aw, tiin dim a tum loh thu chuan han sawi zauh a, Vo zam tum tih hriat tak mai hian a chet ze hmang te lan tirin an phih deuh salh salh a, Lianzela zawng chuti maia awlsama vo zam mai mai chi ni bik tlat tawh lo. Ka hmaah hian a lian lian hi an tlu lian fo thin a nia aw tia han nuih let sangin an phih let ve deuh salh salh a. Valupain khai le tia awn chhuah thawt takah zawng thapui thawhin an innawr tan ta. Awl ai tea nawk lian a, huphurh lo tak mai a phawi nghal vawk mai a tum laiin rin loh lutukin nawk lianan huphurh lo tak mai a phawi vawk mai a tum laiin rin loh lutukin Lianzela chu rang lutuk tak hian a vir zawk a. Nawk lian a inher rem ve tur chiah ke chheh rem lo lai tak mai chu chuin khap chen vel zet chu phawi ta nawr a phawi ta dawrh mai. Chutah zet zawng zawl buk chhung chu reh hian a reh duk mai a, an beisei loh lutuk thil an tawng a ni ber mai. A kang zawk atang nawk lian a la awh tiin a hawi hauh mai a, a va rang teh puat ve an ti leh kher chu Thankhuma pawh a nui chhuak ta hawk hawk mai. A thianpa chu a phak ang tawkin inbuan leh inchai te lo zirtir ve nasa tawh bawk a, chu chu a rawn chhawr tangkai nghal chat a ni. Thawh nih hnih nan han bei leh zet zawng. Nawkliana pawh fimkhur tawh ngang mai a, khawtual tlangval ten Lianzela chu an han melh thin a, thahrui nei awm vak hmelin an hmu bawk si lo. Amaherawh chu Nawkliana la Nawkliana lakah a kang duh tlat si lo va, mak an ti ru tawh kher mai. An innawr tawn zak zak hnu chuan a hah pawh an hah dun tawh hle a ni. An nak a puar deuh pap pap tawh a. Lian zel a lah a tlawm zawk nia tum bik thak lo. Nawk lian an thapui an chhuah leh tak tak erawh a kang teuh thin awk awk hle mai. A ding dihlip ak ak thin a, an han innawr tawn leh zak zak hnu chuan Lianzela ke che sual ve ta tlat mai a, a kang ve ta dawrh mai. Sam tlangval te thawm an a hem hem hle mai. Tuisik te han lem dun khawlh khawlhin a thawh thumna tan turin thut hmun an thawhsan leh ta. Thankhuma chuan Lianzela beng bulah A vei lam atang zelin nawr rawh a ti ta zauh mai a. Khual la kai thang vak lo, mawi hawi a, a tlawm zawk nih tum lam an nunah hian a lang pha vak lo. A thawh thumnaah pawh an la innawr tawk hle mai, hmuhnawm tham an la tling hle a niang. Auna chang pawh hre lo hian tlangval ho an ngawi thuap a, an er ngawng ngawng a an e leh dual thin a. Lianzela hnungzang leh banpuam velah te chuan thahrui hi a in um kual zawt zawt tawh hi ni ber a. Inhneh tawk taka an innawr kual leh ngat ngat hnu leh a hnehtu an awm thei dawn lo aniang a tia val upa in duh tawk tir a tum mek lai chuan Lianzela au thawt a, a tha fei lo zawk, a palian zawk ni si, nawk lian a kang ta nawlh mai. Zawlbuk thawm chu a va han na rem rem tak em. Han vawrh nawlh tur erawh chuan Lianzela thain a tlin tawh bik lo. Nui var var chunga inchelh tawnin Lianzela chuan mikhual min hlahthlem dan i thiam hle mai. Nang vangin ka mualpho lo hram a ni e, tiin a han nuih sang a. Nawkliana pawn Mi hi ka buan tam ve tawh viau nang a, nang ang em a inbuan thiam ka la hmachhawn ngai hauh lo. I thiam tak zet zet a ni tiin rilru thianghlim tak mai puiin a nuih sun sun a. Tlangval ho te haw mup mup karah Lianzela'n thut hmun pan a tum laiin, Khai, i va duh tawk hma ve aw, i chak hle mai ka ti. Khawi nge kan buan ve ngat teh ang che tih thawm a rawn chhuak ta tlat mai. Chu veleh aw lo chhuahna lam atang a rawn pen chhuak. Samtlang khawbuan chak rohlut rohlu ta ngei mai chun thlir rawn ta thup mai. Sangliana erawh rum dat thung a, Lianzela nui sang hian e khai thiana min hrethiam teh. Buan tlak pawh ka ni tawh lo. Ka tha zawng zawng a zo der mai a han ti var a, Khaih, khatianga kan duh tawk mai ten Samtlang khuaah chuan buan tham pawn awm hauh lo i ti hlauh dah ang e. Inbuan te lah khai thiam pherh hrep mai leh nghal a, min han zirtir ve law law teh tiin Lianzera inhel tawh chu inher tawh chu dim lo zet hian an phih her nawk mai a. Sanglian a lungawi lo, a rum dat a pen chhuah mai a tum laiin Thankhuma chuan a ban rek a han man chat a, a han buk khum nghat mai a. E khai, thiana, thiana tha thar chu tha thar ve ve in mawle. Sawi ve reng reng a, Samtlang buan chak chu ka buan ve tawh tih atan pawh khawi nge i han innuai ve reng reng teh ang. Ka thiana zawng a chau tawh a nih kha, Tih leh pen chu a rual ve nghal hmak a, a nui sang tak nang a. Rohluta khawsa zia chu a lawm zawng a ni lo tih erawh a chiang hle thung. Rohluta pawn rang taka han melh vei vutin a han thlek vei vung vung a, Niang hmiang, i thianpa in mi buan ngam miau si loh chuan a han ti deuh kher pek a. I pa hming thanna dai rawk khawpin ka vawrh ngei dawn che nia, an ti zui tun tun bawk a. Tum chu a thiang alawm, hlen chhuah hi har fo thin, ti thum dat tu Thankhuma chu a hmel a nui sang nang a, a mitmeng erawh dang ta daih mai. Rohluta tihsual lian tak chu a pa hming a rawn sawi ri tel kher kher kha a ni. An han inchelh reng reng mai pawh an incho zia lang nghal at mai a, an inphihna dun salh salh khawp mai. Chutah Valu pain aw rawn chhuah fiak ta thak thak mai a le. A tlawm zawk nih tum kual vel a awm map lo. Thankhuma tal ta tak tak alawm le. A thahrui ngah zia a lang chhuak chiangin chu buan chak chu a ngaithei hauh lo a ni tih pawh A chezia hmuh theih hian a lang a, buan chak ro hluta pawn tha zawng a lo ngah ve na meuh mai a, a mi huat ber sang lian a nau a lo ni kher bawk nen an han in man chat atang rengin thapui an chhuah nghal phat a nih kha. Amah theihna pian chhuahpuitu a nem ngheh nana pasal tha lian bawka ten an chher hriam ngat Thankhuma che zia dik thlarh mai chu hmuhnawm tham a tling hle a. Zawlbuk chhung chu reh hian a reh duk a, mahni awm hmunah an lo tang nasa ve tlang hle a niang. Lo er ngawng ngawng hlawmin Rohlutan a tum ang a, A phawi nghal mai thei loh Thankhuma chu a ke rah hrual sak nawk mai tumin na zet mai hian an per dawt mai a. Amaherawh chu Thankhuma'n a ke lo la sawn hman tlat chu mai ni lovin chu hun tha tawite mai chu lo hmang tangkai nghal zatin Samtlang buan chak Rohluta chu chiang em em mai hian a kang ta nawlh mai. Chutah zawng Sanglian a insum zo lo, a rawn au chhuak ta. Lianzela lah lawmin a rawn zuang lam nghal tawrh tawrh bawk si a. Chuti ang palian lutuk sek phiar fuat mai si chu a thiana chuan a hneh phak a lo ring bik vak lo a ni. Amaherawh chu a thianpa hi la hre chiang tawk lo deuh a ni. Zawlbuk chhung chu A ri hulh hulh hi ni ta ber mai a, pa thenkhat rawn chuang kai te lah chu an inchhir loh hmel hlawm kher mai. Val upa pawn nui sang a rawn pen chhuah pah hian a va pui rep rep in thlir tham a va han tling rep rep ngai ve le a rawn ti hluai mai a, Thankhuma zawkin Thiana kan ti leh dawn em? A va ti leh tlat mai chuan Rohluta chapona kai tho chiang khawp mai. Khaih! Mai mai che chuan le thlan pawh a la tla mumal reng reng hleinem. Tun bak kha chu i van neih inring tawh hauh suh, ka hlahthlem tawh hlek lo ang che. Tih leh nghet zet mai a chelh leh nghal chu rual chatin Valupa chu melh run mai a. Rohluta hawi her leh che zia chu a dik tawh lo tih chiang takin hre mah se, Val upa tan pawh i duh tawk mai ang aw tih mai na chi ni tawh bik hek lo le. Tlangval ho lah an haw haw mup mup tawh si. Thankhuma te pahnih la inbuan tual an mawi fel leh ran tawh a. Thankhuma pawn mawi hawi a, han hlahthlem kual vel a tum hauh lo. Val upa in tan rawh u le. A tih rual chiah chuan thapui chhuah tak meuh meuhin an innawr ta tak tak mai. A thlir tu lam tan zawng a hmuhnawm miah miah mai teh e. Thahrui ngah chungchang thuah erawh Rohluta chuan thahrui zawng a ngahna meuh mai. Amaherawh chu buan mek hi hrehawmna tinreng hnuaia rei tak hrehawm tak nun lo hmang tawh. Rilrua vei lian tak leh hreawmna tam tak kawl tlat chunga sei lian Thankhuma ni miau mai a, rual rawl chhuah meuh chunga nawr buan buan thinin Thankhuma erawh nui sang reng a, a nuih dan erawh a huat thla la awm ber chi ni tlat leh nghal. A tum ang a chet la thei si lo, thin ur ru teuh tawh ro hlutan amah tihnat ngei tum tih hriat taka sir tlukpui a tum mek laiin. Tha tawpin a lo elh let ve ngar ngar bawk a, a tum ang a chet la thei si lo. A thiam thil tinreng hmang zo tawh Rohluta chuan Thankhuma chu tohnat tum tih hriat fahran mai hian a hnar zawn melh ngur ngurin a eu ual ual a eu ual ual a, a rawn chhuk deuh ta thut mai. Ri bawp thawm chuan zui nghalin tlangval ho pawn e dual mai nghe nghe a, Sangliana te unau zaiin hlauthawng ru taka Thankhuma an va melh nak chuan ani zawng him dam pial hian a lo nui sawng a, a chhip a lo tuai vat vat mai bawk. Chutih laiin Rohluta erawh a thal der mai a. Hmuh theih khawpin a chal chu a pawng nghal pur mai bawk a, khatia Rohlutan Thankhuma tauh nat ngei tum leh a hnar ruh tliak rawp khawp a, tauh tuma a rawn insang phek lai chiang tak a in rawn insang phek lai chiang taka lo melhtu Thankhuma khan a chhip zawl tak mai a lo dawh siah mai hi a lo ni a. A lu chang chi tak mai a lo ni ve kher kher bawk nen. Tin, tawrhchhel kawngah a ni aia chhel hi an awm bik dawn em mawn le tih tur hi a ni a. Na tih awm pawh hian a awm ve hran lo. A ruk tak erawh chuan a na zawng a ti ve ngang mai. Rohluta, Rohluta la luhai em em hian a thu pawng lung mai a. Reilote a mut leh duai mai a. Tuite an han leih bawrh bawrh takah zawng a rawn pangngai ve leh mai bawk. Val upa in e, in inhneh tawk chiah anih kha, i duh tawk mai ang aw, tia aw neih mek lai leh Thankhuma pawn thut hmun lam pana tum mek lai chuan thinur hmai sen pu teuh chung hian Rohluta luhai reh tawh chu rawn ding chhuakin khual val mai mai Min tihnat tum a chetin lak ngat mai chu le, naupang te te leh nghal, min va han za lo sak sak ngai ve tiin thin ur puak ke lo chauh tih hriat tak mai hian Thankhuma chu rawn pan phei ta pawk pawk mai. Thankhuma'n a lam pan a, Rohluta rawn pen phei zawng a hai hauh lo va, Amaherawh chu hre lo ang hmak a awmin nui sang hian a unaute thutna lam a pan zel a, eng pawh hmachhawn thei tur erawh chuan a inring tawh hle thung. Chutih lai chuan rinlawk ang ngeiin Rohlutan a rawn kuai her ta sawk mai a, changkhel khawl hian Thankhuma chuan, Thiana, duh tawk rawh, tlawm dan te hi thiam zir tel a tul fo ngai a nia. I rilru ang chauh mai ka pu ve a nih zawngin thisen a luang ngei ang, a ti chang ta bawng mai. Chutih lai chuan Sangliana chu an inkar a rawn tla zep nghal chat a, rohlut a tawk viau lo maw? Infiamna mualah hian a tlawm zawk nih thiam a ngai fo va nia, chuti nih loh zawngin nang leh kei hian kan sawi fel ngei ang. Mahni naute thlavang hauh ngam lo tur zawng ka ni hauh lo va nia. I khawsak dan hi ka kham tawk ve ta khawp mai, a rawn ti chang ta fawk fawk mai. Mawi hawih zawnga hel hram hram thintu Sangliana hmel a sen tal tawh a, Chutih lai chuan Thankhuma chuan, Ka u, lo va thu rawh. Inbuan leh a ti nih pawhin hmelma buan pawh ka cho, i tan beih tham a nih loh tawp mai hi maw? tia nui sang chungin Rohluta chu a hnaih a, a hmai bul setah chiang kek kawk hian a han melh a, I duh thlang ta che, lu lak chem nge i duh a, kut lawng ho mai a inbeih. Khualval zawng kan lo nei ve tawh thin e, Nang ang em a zahpui awm hi kan vang khuaah zawng kan awm ve hauh lo. Lulak chem hum ve ve in sah chhawk hi ti nih pawhin ka ngam sak a nia tia chiang kel kawl a melh chunga an cho siah siah mai zawng Rohlutan Thankhuma mitmeng sen ram mai pawisak nei tawh miah lo mitmeng a han hmu chiang zet zawng a mur hian a mur sung sung hian a inhria a chuta karah Lianmawia leh Lianbuka an rawn hnai ve nghal chat a, kan unaupa buaina chu kan buaina a ni tlat, a thlavang hauh tlak loh ni selang kan inrawlh hauh lovang. Tunge ka hmaah ding ngam awm che u tiin awn rawn chhuah ta leuh leuh mai. An khawnbawl upa fate an nih mai piah lamah. An pa nihna chhuanga paupui ngai reng reng lo, entawn tlak taka nung hmang thin. Buaina siam zawng phei chuan ke pen ngai reng reng lo an ni a. Chutiang khawpa thinur hmai sen an han put takah zawng tumah rengin aw an chhuah ngam lo va, inrawlh ngam lah an awm tawh lo, an ngawi thuap mai a ni. Rohluta pawn eng a sawi zui ngam ta bik lo a ni ang. Lungawi lo ru teuh si, a lungawi lohna erawh ti lang ngam chiah si lo hian a vir vut a, bawhbel bawh liamin a chhuak zui ta nul nul a. Chutah val upa chu rawn ding chhuakin tlangval hote zilh nan a hmang zui ta zek zawk a. Thankhuma te kiangah pawh ngaihdam a dil hial takah zawng Thankhuma pawh pangngai tak hian a nui leh sang tawh a, Khai, engmah tham a nih loh kha. A vo pung a la ve em mai a, amah tia chiahin chet kan la fiam ve mai mai a nih kha. Mi cho tak tak ang tih ka hlauhna ka laiin a tia han nui ve ham hamin a rohlut a, a hmachhawn laia a mitmeng Thi hlau mawp lo mitmeng lo hmu chiangtu tan erawh chu khual tlangval chu pawng zuam mai mai chi ni lo tih an chiang hle thung. Inhrethiam tawn tak maia mutpuan te kai pharh zui sap sapin tlangval hote an kianga mute hriat phak tawk lek lek hian an titi bal bal hlawm a. An inchhan dan leh an tan rual em em pawh an hriat ngai lo. Sangliana te unau lo tan rual zia leh an tih tawh loh lamah chuan an hlauhawm zia leh an huaisen zia pawh an hre chiang ta khawp mai. Thenkhat phei chuan muhil suar suar tawh awm e. Thankhuma erawh fiah zet hian a la meng a, Zawlduk Zawlbuk thawm pawh dai deuh duk tawh a ni. Chutih lai chuan an beisei loh lutuk thil a rawn thleng ta tlat mai. Kha khual tlangval khan min chona thu i chhak chhuak ve tiraw? I ngam tak zet zet a nih chuan rawn chhuak ta che. Pawna hi ka lo nghak a che tiin Rohlutan Zawlbuk tual atangin a rawn cho ta lung lung mai. A rawl atang reng pawhin Thluak nu khawpin zupui a lem tawh a ni tih hai rual lo hian a lang a. Thankhuma rukin han ner deuh sak a, a mawl mai mang mai mai mang e aw, a ti duh lek chauh leh nghal a. Lianzela han che nghal deuh uk pawh chu Rang taka dang thuaiin zurui an khing ngai lo ve, tisawn a inang lungawi ve mai ang tiin a khap vat reng a. Chhangtun awm tak lovah zawng kir leh mai tura an ngaih laiin silai a rawn puak thuai a, Zawlbuk bang chu silai muin a rawn deng ri ta pawp mai. Chutah zawng val upa leh Sanglian an ding rual thawt mai a, tlangval ho te pawh tho chhuak nghal vekin an rum ta ngal ngal hlawm a. Val upa in ro hlut at so reng reng suh hawng chho rawh, chuti nih loh zawngin tia han vo zuina chu, chuti nih loh zawngin enge sawi tlang ta che, nang pawh kha kan khawkhawn bawl Upa fate lam tang i nih kha, tiin a rawn au ta kuk kuk mai. Val upa rum dat a, mi va zah pah a lo ngai ve maw aw, nang a ngen mu mai mai kha hlau turah mi ngai em ni tih leh bawhbel lam pan a rual pat ta phat mai. Chu veleh Thankhuma rang lutuk tak mai a, phe phei zawkin Val upa leh a u Sangliana Pawn lama chhuah thum tum chu a va zang a va dang zui chawt a, zurui kah pawh hi a thihpui ve thei tho a nia. Hei zawng ka mawhphurh na ni tlat, keimah ngeiin ka chin fel a ngai tih leh rang zet maia bawhbel chu han bawh liam nghal puat tin min ngaihtuah suh u, min kap fuh hman tawp nang maw tih leh Dawi Zeppa, lo in ring rawh, ka rawn chhuak e tiin ring tak mai hian aw chhuah ta leng leng mai le. Umm. Ti zawng kha zanin atan chuan i duh tawk leh phawt mai ang aw.